Tun tum kan video a a chanchin kan sawi ber tur Samuel Benson Haskell the Fourth hi kum 1988 ah khan California a Tarzana veng reh leh muanawm takah lo piangin a nu leh a pa bakah u hmeichhia pakhat a nei a. An chhungkua hi chhungkaw hausa tak mai. Minaran chunglam niin hmelhriat leh thenrual tha pawh an nei lian tha hle a. An sawi dan pakhatah phei chuan British lal chhungkua nen pawh hian inzawmna tha tak an nei nghe nghe ni awm e. Chutiang khawpa chhungkaw zahawm leh lian, hausa bawk si an ni tihna nih chu. Tin, a pa Samuel Haskell the Third pawh hi Hollywood lamah chuan a hming hi a mikhual lo khawp mai. Movie producer lar tak niin Agent hming tha tak a ni bawk a, kum tam tak entertainment khawvelah chuan a lo chet lat tawh avangin experience a nei tha em em a, Hollywood milar tam tak te pawh hi a lo enkawl tawh leh a chherchhuah pawh an awm nual mai. Hei mai hi a la ni lo, Miss America thlanna neih thinah pawh khan kum 2017 a thil thleng khat a awm hma kha chuan Executive Director a ni thin bawk a, chu mai a la ni lo. A nu Mary Haskell pawh hi actress lar tak ni thin niin ani pawh hi nuna mai lo tak Miss Mississippi 1977 lo ni ve ngat tawh niin hetiang nu leh pakara lo piang a nih avang hian Samuela pawh hi a lo seilenna kawngah harsatna tih thumal hre lo khawp hialin a awm a, sum leh pai hausakna mai bakah chhungkaw zahawm leh hmelhriat tha ngah an lo ni bawk nen a tan chuan engkim hi a awlsam zuih vek mai a ni. Kum 2006 ah chuan Samuela chu California State University, Northridge ah a lut ve tan ta a. He university atang hian a ni a nupui ni ta Miley Chainia atanga lehkha zir tura rawn kal. Amah aia kum hnia upa a tawn takna chu Miley hi kum 1986 ah khan Shandong Province, Yantai City ah lo piangin a seilin dan leh an chhungkaw dinhmun erawh chu Samuela seilin dan letling thawk hi a ni ber mai. Chhungkaw harsa ve tak atangin a lo sei lian a. A nausen lai thlasawm mi lek a nih lai hian a nu leh a pa te chu inthenin a pa chuan an nufa chu a kalsan hmak a. Chuta tang chuan a fanu chu biak zui emaw pawh chu a tum ngai lo mai ni lovin an lak atang hian a inthiar fihlim zui ta hmak mai a ni. A hnu kum rei vak lovah Meili nu Pi Wang Chen Iangi chuan a hnathawhpui pakhat Mister Lee Gonson chu tawng lehin ani nen hian an innei ve leh ta a. Mahse, fahrawn leh pahrawn tam tak te an inngeih ngai miau lo karah Miley leh a pahrawn erawh chu an inngai nain Pu Gaos-a hian a fanu tak tak ang maiin Miley chu a duatin a hmangaih a. Pa hmangaihna amah hringtupa hnen atanga a dawn ngai loh zawng zawng chu a pahrawn hnen atang hian a dawng vek a tih theih awm e. Tin, high school a zawh hnua ram pawna lehkha zir chu a chak ber ni thin niin a bikin USA-a zir zawm chu a duhthusam a ni a. Mahse, an chhungkaw dinhmun en chuan chu chu thil tih theih niin a lang lo. A nu leh a pa te chuan eng thil hlu tham mah an nei lo va, nimahsela an fanu tan chuan theihtawp chhuahin ha pawh sawi thei lovin rim takin nitinin hna an thawk tau tau a. An fanu duhthusam chu tihhlawhtlin sak ve hram hram an duh bawk si nen. Inren chim taka kum tam tak awmin an theih tawka tam pawisa chu an khawl ve bek bek reng bawk a. Chutianga an beih fan fan hnu kum 2007, May-li kum 21 a lo tlin ve tak kumah chuan a duhthusam ber US lama zirna chhunzawm thei tur khawp chuan an inkhawl ngah ve ta a. Chutichuan May-li pawh California State University Northridge-ah chuan Accounting-a major turin a inziak lut ve thei ta a ni. Ram pawn lam mi ni chunga USA-a lehkha zir chu a hau takin a hahthlak em em a. Hei vang tak hian Meili pawhin a lehkha zirna leh a khawsakna senso tur atan hian a remrem te thawkin a inhlawh kual pah ve reng a. Part time-a a thawh tur ang chi ngaihtuahin a buai reng a, a zirna nen a hna nen A nihna takah chuan chawlh hahdamna hun hi a nei ngai meuh lo. Mahse heti chung hian Meili chuan vui vai emaw phun nawi emaw a tum ngai lo va, a tumah a chiangin a hlawhtlina chu engmah indaltir a tum ngai hek lo. Hetiang taka a thawhrim avang hian a hlawhtlina a chan tak hnuah pawh amah hrechianga a nun dan hre hote chuan mak an ti lo va, a phu hliah hliah tiin an sawi vek zawk a ni. Tichuan hetia Miley US lama a awm lai hian amah chauh a awm a ni lova, a nu nau a putea Yang Jin Uang a awm ve in a ni hi. Kum 2005 ah khan US ah a pem lut ve a, he a pute hi Los Angeles lama restaurant pakhatah chef angin a thawk ve a, a hna chu a hau tak ang aiin hlawh erawh chu a tam lem lo hle thung. Mahse chuti chung pawh chuan a tunu lehkha zirna leh a khawsakna atan hian a theih ang tawk tawk chu a dah hrang ve hram hram zel a, Miley tan chuan chu chu a hluin sum a mamawhna ngawr ngawr ai pawhin Mi ram an ram atanga hla takah a awm a, chutah amah ngaihsaktu han neih chu a hlu zualin a pute pawh chu a hmangaih mai bakah a ngainatna a zual phah em em a ni. Tichuan hetia lehkha a zir lai hian a ni Samuela nen chuan an intawn tak ni. A tirah chuan college khata kal ho ta chu an inhmelhriat satliah a, a hnuah inkawm chho zelin kum 2008 ah chuan pangngai takin an inngaizawng chu a ni ta der mai. Chutia an han inngaizawng ta chu rin ai takin an thu tak chho a, inneih chungchang leh an hmalam hun tur te thlengin rei lo teah chuan an sawi dun nghal der a. Mahse, thutlukna lian tham tak siam tur an nih avangin Miley chuan thu tawp a sawi hmain a pute leh a bialpa chu inhmelhriat tir phawt duhin an pathum chuan zanriah an kil ho ta a. Miley hian a pute hi a zahin a ngai pawimawh em em a, Chumi vang chuan a pute pawmpuina leh a hriatpuina ngeia mipa nei chu a duh vang a ni. Tichuan a hnua Mister Yang Zingana a sawi leh dan chuan hemi tlaia zanriah an kil ho tum hian Samuela chu a be mang lo va, a chhan pakhatah chuan US ah pemin awm tawh mah se a duh ang takin English chu a la hmang thiam nal tawk lo va, chumi vang chuan a be tam thei lo. Hei bakah hian a vawikhat hmuhna atang khan Mister Ianga chuan Samuela chu a ngainat zawng mi a ni tlat lo va, a mizia inthup deuh tut leh pawh hlei thei lo va inla hrang deuh tlat chu ngaina lovin a rin zawng a ni ve tlat lo mai a. Chumi ni van chuan a tunu ina a dam chhungah a kawppui tur atana a thlan chu mi dik niin a hre thei tlat lo. A hnuah a tunu Miley hnenah pawh pehhel deuh hlekin a ngaihdan chu a sawi nghe nghe a. Mahse Miley chu lo nui maiin fiamthu ti tak deuh chuan, Pute, a mizia tak te hi alawm ka duh chu, a tawng tam vak lo leh inhmuam up deuh khup te, midang te ngaihsak a han ti deuh huam chi a nih lohna lai tak te hi min hiptu a ni zawk tlat alawm tiin a lo chhang mai ni awm e. Chutiang chuan kum 2010 kumah chuan Samuela leh Miley te chu innei ta nge nge in mawlmang tein an innei a, Registry Office ah an inneihna chu an va register deuh tawp ringawt a, a lawmna emaw party emaw han tih bung bung ang kha an nei lem lo. Hemi kum an inneih kum vekah hian Miley chuan an fapa hmasa ber tur chu hring zuiin a hnu kum rei vak lovah fapa pahnih dang an neih be leh ta bawk a. Tichuan Miley pawh nula taima leh thawk rim tak atangin mipa naupang pathum te nu a lo ni ve ta reng mai. A fate leh a chhungkua enkawl a nitin buai ve in Zawimawng chuan US lamah a inbeng bel chho ve ta hret hret ta a ni. Tichuan hetia pasal fanau nei a han neih ve takah chuan kum engemaw ti chhung chu amah pawh inngaihsak hman lek lovin a pasal fanau leh an chhungkua enkawl chuan hun a hmang deuh tawp a. A nihna takah chuan Samuel-a nena an inneih hma kha chuan Tax and Accounting lama office hna nghet pangngai tak a thawk ve thin kha a ni a. Mahse a fa hmasa ber a nih tak hnuah chuan a ngaihtuah chiang a, tunah chuan naute a lo awm belh ve ta bawk si nen a hlawh atang ringawt chuan khawsak a harsa tawh dawn tih chu chhut thiamin an nitin mamawh zawng zawng nen chuan an in manage thei dawnin a hre ta lo va. Chumi vang chuan Norris la ta ringawtin a hna chu a bansan ta hmiah mai. Chutah chuan ama company Haskell Consulting Group tih chu din ve ta rawiin chu an company chuan ram dang a bikin China atanga US a lehkha zir duhte lo puih chu an hna ber a ni a. A bikin university tha leh rintlak te an lo zawn sak thin a. Hetianga zirlaite an zirna tura lo buaipui leh kaihhruai mai bakah hian Miley chuan ram danga awm dan tur leh khawsak dan tur hrang hrang, thil tih dan tur leh nun dan te, in luah tur zawn te leh part time-a hnathawh thei tur awlsam te, American ho nunphung an hriat tur atana tangkai tak tak te a lo hrilh hlawm ta thin a. Hei hi China atanga lo kal zirlai te pawh chuan an tangkaipui thinin an hlawkpui em em mai a. Miley tan pawh a vanneihna tur hrim hrim nge tih turin hetih hun lai hian China atanga USA lehkha zir tum an tam em em a, mi tam tak rawn kalin an company chu an rawn dawr hlawm a. Miley pawh a hming thain a lar phah khawp mai. Company a din tirh a, a beisei ai nasa daihin hlawhtlinna a hmu ta a. Tichuan chu company chu an chhungkaw ei bel ber ni chhoin America-a Chinese zirlai awm ho zingah chuan an company chu a larin a langsar larh mai a ni. Chutia vanneihthlak tak maia company a lo hlawhtlin tak viauah chuan kum tam tak chhunga a lo suangtuah leh a duhthusam thin. A nu leh a pa US lama hruaithlak ve pawh chu a ti ve thei dawn ta a, Miley pawh chu a hlim tak zet a ni ber. Tichuan a tana rim taka kum tam tak lo thawk thin a nu leh a pa te chu US lamah chuan an bula cheng ve turin a hruai thla ta a, an tana an thawhrimna te a theihtawpa rawlh let ve chu a duh ber niin Miley pawh tunah rih chuan a hlimin a nu leh pa te nen ngei a US a an han awm ho ta chu mumang ang mai ni hian a hre ve hial mai. Tichuan Miley nu leh pa te pawh chuan an tute enkawl leh an fanu inchhungkhur enkawlpui chuan nitinin hun an hmang ve ta thin a ni. Miley putea na sawi zel danin Miley te fa hmasa ber a pian hnuah chiah Samuela chhungte chu rawn inlan vein inhmelhriattirna te an rawn nei a. Texas lama chhungkaw chawlh an hman a tel ve turin Miley leh a nu leh a pa te chu an rawn sawm bawk a. Heta chawlh an hman atang chiah hian Miley pawhin Samuela chhungte chu a hre chiang ve ta chauh a. Tin, Samuela pa chu Hollywood lama mi langsar tak mai a ni tih te chu a hre thar ve chauh a, mak pawh a ti ang reng viau mai. Tichuan, hetia chawlh an hman hauh hnuah hian Samuela chhungte chuan naute enkawl tura nau awmtu ruai turin an ti ta a, nau awmtu rawihna man pawh tum vek an inhuam nghe nghe a ni awm e. Hetia an tih chhan pawh hi Miley chu a hna nen nau nen chuan a thawk rim lutuk a, a chauh phah vek ang. Bakah i chhungte hetia buai reng hi a tha lo, hun thawl zawk te an mamawh ve ang an ti a. Mahse Miley nu chuan Ka tute midang kut a dah chu ka remti hauh lo, keiman ka la enkawl ve thei a, harsatna ka nei lo ve tiin a lo hnial ve tlat thung. Tichuan December thla kum 2020 kumah chuan Miley chuan inlian tha tak mai Tarzana veng lamah chuan lei a tum ve ta a. Mahse sumfai pek tlak nghal vek tur a nei miau si lo. Chumi vang chuan Mortgage in thla tin a an inremna zat anga rawlh tur chuan a tifel ve ta a. Heta a inlei hi a lian tha in bedroom paruk, bathroom pasarih lai awm thei khawp a lian tha a ni a, a hlut zawng pawh hi a to far far hle reng a, 1.7 million hu lai a ni nghe nghe. Tichuan chu a inlei thar chu Miley hming veka register a ni bawk a, a chhan pawh a pasal Samuel-a chuan an inchhung khawsak chu sawi loh chu an inleina tur atan pawh chuan cheng khat mah a thawh ve miau lo va, a nihna takah chuan chu inchhung khura pa ber a nihna anga a mawhphurhna chu engmah hlen a nei lo hi a ni deuh ber zawk. Hna nghet a nei lo va, sum lak luhna mumal lah a nei hek lo. Mahse chuti chung chuan Mi hausa khawsakin nuam leh sang takin a khawsa lei si. Chu mai bakah a naupan lai atanga puitling a nih thleng hian mahni thawhchhuah khawsak a nei ngai lo va. A nu leh pa sum hmang chuan ren reng reng nei loin a sei lian a, nupui neia fa pathum lai a neih tawh hnuah pawh hian a nun dan chu a la thlak danglam chuang lo. Midang thawhchhuah sa ring chuan a nung chhunzawm zel tho a. Chuta karah tawngkam thlum leh mawi a hre hlur a, a thaw a thawh lam erawh chu a tum ngai hauh lo thung. Amah hrechiangtu ho sawi dan takah nupui a neih hma zawngin a nu leh pa te thaw chhuah sa a ring a, nupui a neih hnuah pawh chuti tho chu chawmhlawm dik tak a ni e an ti mai zel. Mahse kum 2013 ah khan ama pawlin company a din ve ta a, chu company chu SB Group tia a hming vawiin mite hnenah chuan Independent Film Production Company tia an insawi bakah world class film siam tur khawpa tha an nih thu chu an sawi nasa mai a, chu chu a company inzawrh dan pawh niin a company tih lar nana an thuchhuah leh an company page ah te chuan amah chu nasa takin a infak a, movie siam tura talent nei tha lutuk leh a hmanrua pawh changkang ber ber hmang an nih thu te chu a ziak kur ngei nguai a. Tin, entertainment khawvela rintlak leh belhtlak ber pawl company thang duang tak an nih thu nen lam chuan a ziak bawk a. Mahse, a tak ram nen erawh chuan chaw chaw a inthlau hle thung. An company ina an film tih chhuah ve ho chu horror film tawi te te, quality chhe tak tak leh belhchian dawl lo zet zet te an ni lawi si. Special effect lah chu a han chhe thei em em khawp mai bawk si. Hei mai a la ni lo, tharum thawhna tam hlur thinin editing lamah lah an pachhe em em a, a film siam ho chu belhchian dawl lo leh han fak tlak hi a awm hlul lo a ni ber e. Miley chhungte rilru ti nuam lo em em tu pakhat chu hetianga Samuel-a film siam ho reng rengah hian tharum thawhna a tam chu thuhran chung tharum thawhna tuartu A thi a chang emaw? Sawisak hrep tuar anga chang ho chu East Asian lam mi kher an ni ziah a, midang leh role dang tam tak thlan tur awm mah se, a film a an thah ber emaw, an sawisak hrep emaw chu East Asian hmeichhia a hmang ngei ngei kher zel chu a ni. Tichuan kum 2022 a lo nih chuan Samuel-a chuan film dang a siam leh ta a, Chutah chuan a thawnthu chu a man ziakin a direct bawk a, chu mai chu a la duh tawk lo. Amah ngei chu a changtupa berah chuan a chang zui nghe nghe a. He a film siam hi a hlawhtlin a, a company leh amah chu vawrh kang dawr tur chuan a beisei em em a. Mahse chu film an han release chiah atang chuan selna bak engmah hlawhchhuah a ni ta chuang lo. Mi tam tak chuan insum lem lovin an film chhiat zia, belhchian a dawh loh zia te, A thawnthu a lem zia leh actor lahin lemchan a thiam loh zia an sawi bawng bawng hlawm a, chutiang a nih avang chuan an film siam chu a hlawhchham mai a ni lo, sum tam tak an chan phah ta teuh bawk a. Nimahsela hetianga film lak tlak hlei loh siam leh chan vela tuipuia hun leh tha leh sum tam tak a khawh ral huau huau reng lai hian Miley erawh chuan a chhungkua enkawlin theihtawp a lo chhuah ve thung a. A pasal ni khua lo leh puitling lo zet lakah chuan beisei tur awm hlawl hek lo le, engkim mai chu a kovah tlain fa pathum enkawl nen a thawk rimin a hah ve tak zet thin a ni. A pute sawi dan chuan thil dang zawng zawng aiin a inleina thla tina a rawlh ngai chuan Miley rilru chu a ti hah thin em em mai a, thla tin dollar sang sarih a a rawlh ziah ngai si. Sum leh pai la lut tha pangai tak tan pawh hei hi Thil tlem chu a ni hauh awm lo ve. Miley pawh a rilru hahin a mang ang ve thin em em a, a pasal Samuel-a hnenah pawh hian tlem a zawng tal chu inchhungkhura sum theh lut ve turin a ngen fo thin a. Mahse Samuel-a erawh chuan cheng khat pawh a pek phah chuang lo. Nitin khawsakna ngaihtuah ngai nen, inleina thla tin pek ngai bawk nen Miley ko chu a ritin a rilru hah lutuk chu amah pawhin a cher phah ve kawk kawk thei hial mai. Tichuan, August thla kum 2023 a lo nih chuan Miley nu leh pa te chu an vahpa nupui neih hmang tura China lamah va kalin November thla tir lamah US ah chuan an rawn let leh a. Hetih lai hian an nupa chuan an hrisel thain engmah thil danglam thleng an che ziah pawh hmuh tur a awm lem lo. Amaherawh chu chutia hlim tak anga an la na phenah chuan Miley nu chuan rilru hahna engemaw riau hi a nei tlat thung. November ni lia a nu tapa Wang Jiangying-a nena an inbiak tum chuan zep ṭet ṭet lovin a fanu chuan a rilru a tihha thu a sawi ta phawng mai a. Chutah chuan a hna te, a fate pathum enkawl te, a inrawlhna lo ngai bawk nen a rilru leh a taksa chu a hah tawng khawng a, a zawh bak mawhphurhna a kovah a tla ni hian a hria a. Chu chuan a fanu chu a ti chau chhe zo mai ang tih a hlauh thu chu a hrilh ta mawlh mawlh a. Chumi an inbiak atanga ni thum hnu, November ni sarih kum 2023 ah chuan Yang Zinga chuan a u chu biak leh tum chuan a han kawl leh a, mahse chhangtu reng reng chu an awm ta lo. Message a han thawn leh pawh chuan a rawn reply ta chuang tlat lo mai a, Yang Zinga chu a ngaih a tha thei lo. A chhan pawh a u chuan a ngai pawimawh thinin a phone call chhan loh emaw A message reply loh emaw a nei ngai lo. Englai pawha rawn be pawp reng zawk tu a ni thin si a. Mahse chutia ngaih han tih that loh nghal ngawt pawh chu tiin a buai ve rih aniang. A nih loh pawhin a mu hma te pawh a ni ve thei a tia inhniam chawpin a rilru chuan a lo ngaihtuah a. Mahse a tuk nileng pawh chuan a u chuan a rawn be lo. A reh hian a reh ta hmak mai a. Chutah zawng Iangzenga rilru chu a nuam thei ta hlek lo. A u hian ngawi rengin rawn be lovin a awmsan ngawt lovang a ti rilru a. Chutih lai tak chuan Los Angeles Police Department atang hian phone call a dawng zui ta chat mai. Chutah rawn call tu police officer chuan Miley leh a nu leh a pa te chu thi a hmuh an nih thu a rawn hrilh ta mai ni. Chu chanchin thin ti thawng zet a han hria chu. Iangzinga chu a tliak hnawp a ni ber mai. November ni sarih kum 2023 Thawhlehni tlai darli velah chuan hnathawktu mi pahnih hi Haskell te in kawtah chuan lo langin truck pahnih. Pakhat a dum pawl leh pakhat zawk a var khalhin an lo kal a. Anni hi Samuela chuan dollar 500 hlawh a bawlhhlawh paisak tura a rawih te niin Samuela chuan an bawlhhlawh pai tur chu an kawtah chuan a lo pek sa diam a. Plastic bag dum lian tak niin Samuela sawi danah chuan an in an siam thatna a hmanraw bang nawi ho niin a hrilh a. Chutah a mi chhawr te pawh chuan engmah thil danglam thleng a awm ring lem lovin Ni danga an hnathawh dan fo chuan bawlhhlawh chu pai tura an truck a han hlan mai an han tum a, mahse plastic bag an han tawk chiah chu in sakna nawi, brick emaw, thingbung emaw anga thil sakhat ni lovin a lo nem deuh ta nuak mai. A mak chu an ti deuh hlek a, mahse bag thum chu truck var zawkah chuan hlang ta thovin truck pawl zawkah erawh chuan engmah an phur ve ta lo thung. Tichuan chumi hnuah chuan Heskal te chehna in chu an truck hmang chuan an tlan liam san ta dial a. Nimahsela thui pawh an la tlan hma chuan truck var khaltu ber chu a rilru a nuam thei ta tlat lo. A truck chu ti dingin a thianpa hnenah chuan bag chhunga thil awm chu enfiah a rawt ta a. Chutah le bag pakhat an han hawn chhin chuan a chhungah brick bung emaw in sakna bungrua nawi reng reng chu a lo awm hauh lo. Mihring taksa bung chansawm zawk chu a lo awm ta mai a. Bag dang pawh chu hawng tawh lo chuan hlau lutukin an khur dun zawih zawih mai ni. Tichuan Samuela chu kawl nghal vatin an hna chu an chhunzawm thei loh thu an hrilh ta nghal a. A rang a rangin Samuela te in lamah chuan inkhal let leh nghalin a hmaa an awmna ngaiah chiah chuan chung plastic bag te chu an va dah leh ta hmak mai a. Tin, an pawisa laksa dollar 500 pawh chu pe let lehin In hnamhnawih chhunzawm an duh loh thu chu an hrilh sawi hmak bawk a. Nimahsela, Samuela erawh chuan chung hnathawktute hlauthawng lutuk hmel a han hmuh chuan ho tih hmel zeta lo melh kawr pah chuan a chhung an hawng tawh tih a hre lo nge ni, dawt dang a sawi leh nghal a. Chutah chuan in sakna bungraw nawi ni lovin Christmas thil cheina an hman duh tawh loh ho mai mai a nih thu chu a la sawi leh hram tho a. Tichuan, Darley leh Mini 70 ah chuan Chung truck driver pahnihte chuan California Highway Patrol Police Office lamah chuan va kalin an thil tawn rapthlak tak chu report an tum ta a, mahse a tir atangin engkim mai chu a kal dik thei lo. Receptionist chuan Spanish a lo hrethiam hauh lo mai a, tin heng driver pahnihte lah hian English an thiam bawk si lo nen truck driver pahnihte chuan kut zaizir te, thumal an hriat theih ang ang te, An hmel hmai hmang te chuan theihtawpa thil awm dan sawi chu han tum thin mah se, an inhrethiam hlei thei ngang bawk si lo. Chutia tawng thiam zawng in ang miau si lo ta chu inbe pawp hlei thei ngang lovin a tawpah zawng beidawn thlak tak hian Police Station hnai bera kal turin an inhrilh hre thei hram a. Hetah hian Topanga Police Station, Los Angeles, California lam panin driver pahnihte chu an inkhal leh ta a ni. Nimahsela hetah pawh hian a hma ang tho chuan tawng avang bawkin thil awmzia dik tak chu an sawi chhuak leh thei ta chuang tlat lo. An theihtawp chhuahin han inbe ve leh mahse tawng inhrethiam tha lo ta chu an thusawi an inman tawn hlei thei tlat chuang lo va, a tawpah zawng police officer chu a beidawng ta aniang 911 call tawp turin a hrilh ta ringawt a, chu an thil tawn teh hrep chuan Driver pahnihte mak te chu a hlawh ngang mai. A chhan chu tun ang kum 2023 tawhah ram changkang leh thil tha leh tunlai ber ber hmanga thuam US Police Department te anga tawng lettu an han kawl miah lo mai te, tawng lettu an awm kher lo a nih pawhin hmanraw changkang tawng let thei tal pawh an han kawl lo thei chu a awihawm loh hial zawk a. Police Department te hi an ngaih ang aiin an lo va changtlung lo em em ve mawle an ti dun nai nai mai a ni. Chumi hnu chuan Police Station chu chhuahsan leh ta nge nge in 911 call mai chu an tum ve ta a. Mahse chutia 911 an call hnuah pawh chuan thil chu a la kal tluang purh chuang lo. An call chu vawi tam tak transfer kual niin a tawpah Spanish tawng thiam an tawng ta hram a. Chutah chuan a tawp a tawpah zawng Samuel Heskelan bawlhhlawh pai tur anga a rawih thu te, mihring taksa bung zawk an hmuh tak thu te chu an report theih ta hram a. A nihna takah chuan heng Spanish driver pahnihte beidawng mai lova an tum ruhna hi an fak awm viau mai. Tichuan hemi ni tlai lam dar nga leh a chanve ah hian LA police officer pahnihte chu Samuela leh Miley te chena lamah chuan an va kal ta a. Mahse an va thlen chuan truck driver pahnihte sawi plastic bag chu hmuh tur a lo awm tawh tlat lo. Inchhung lah chu a reh in tumah an awm lo a nih hmel bawk si a. An rilru chuan engemaw tak chu a thleng ngei ni tih hre mah se, tih theih dang an nei tlat lo bawk nen beidawng takin an let san leh ta a. Mahse a tukah LA Police chuan mihring taksa bung hrang hrang hmuh chhuah a nih thu report an dawng ta a ni. November ni riat zingkarah chuan chena nei lo mi pakhat hian plastic hralh leh tur zawngkhawmin bawlhhlawh paihna lai vel chu a hai kual a. Chutah chuan hmeichhe taksa chung lam a awm bawr vel chu plastic bag dum lian taka a lo awm hi hai chhuakin chu chu police ah a va report ta nghal a. Chu veleh police te pawh chu a rang a rangin chulai hmunah chuan rawn kal zui nghalin hnuchhuina chu an kalpui nghal thuai thuai a. Chu mai bakah security camera chulai hnaia awm te chu zir chiang nghalin chutah footage ah chuan Tesla car var pakhat hi bawlhhlawh paihna bulah chuan a rawn ding a, chuta tang chuan mi ngaupa pakhat hi rawn chhuakin a car hnung chu a hawng a, chuta tang chuan plastic bag dum lian tak hi rit tih hmel tak hian a chawi chhuak ṭawih ṭawih a, a hnu minute rei vak loah chuan chulai bawra security camera dang leh chuan chu mi ngaupa bawk chu a Tesla car var nen bawk chuan a lo la fuh leh a, mahse tun tum erawh chu plastic bag pakhat chauh ni lovin eng emaw zat hi a Tesla car atang chuan la chhuakin car dang Nissan Armada SUV ah a dah lut ve thung a, a Tesla car var chu hnuchhehin chulai hmun chu a chhuahsan zui ta a ni. Tichuan police ten chu Tesla car var chu an han chhui chiang leh ta a, chutah chuan car chu Miley Haskell hminga register a ni tih an hre thei ta a, tin, Nissan Armada SUV ve thung erawh kha chu car haw thei chi niin Samuel Benson Haskell the Fourth hminga haw a ni tih an chhui chhuak ta bawk a. Tichuan SUV zawk chu an han chhui zui zel a, chutah chuan rental atangin Meli a tlan a, chutah a thlen tawp chu Tarzana area niin chu chu Samuel-a leh Miley te chenna kha a lo ni reng mai. Tichuan security camera footage leh car pahnihte atang chuan police te chuan mihring taksa bung an chhar a, rinhlelh kai ber chu Samuel-a a ni tih an hre thei ta a ni. November ni riat zingdar riat leh minute 40 ah chuan police te chu search warrant nen thlap Samuel-a leh Miley te chena inah chuan an va kal leh ta a. Hetah hian master bedroom leh bual in velah chuan thisen hnuhma tam tak hmuh chhuah niin garage leh in hnung lamah pawh thisen kai lei luai kawr an hmuh chhuah bakah ara electric hmang chi leh hmang lo chi te, chemte leh thingbung thisen kai luai te, Kut kawr paih mai theih chi te leh Miley nu leh pa te tiang hul thin te an hmu chhuak tel ta bawk a. Heng bakah hian investigator te chuan an hmanraw hmuh chhuah hrang hrang te Home Depot atanga October ni ruk kum 2023 a leina receipt te chu an hmu chhuak tel leh hlauh bawk a. Chu mai ni lovin dar 11 leh a chanve ah police lam chuan Samuel awmna chu a car haw Nissan Armada SUV hmang chuan chhui chhuak leh thei ta hlauhin chu car chu Woodland Hill area ah a awm tih an hre thei ta a. Chu veleh rang taka chulai hmun chu pan nghalin Samuel-a chu an va man ta a ni. Hetia Samuel-a an man lai hian car chhungah chuan chemte hriam tha tak leh a wallet an hmu tel a. A wallet chhungah chuan Home Depot atanga October ni 20 kum 2023 a Thil a leina receipt dang a lo awm nghe nghe. Heng bakah hian silai leh a mu 32 lai te, sipai ho hman chi chemte hriam tha tak, thisen la kai luai te, binocular te, headlamp te bakah passport panga, amah Samuela leh Miley leh an fate pathum ta a lo awm bawk a. Forensic test neih a nih hnuah chuan Chemte te, Ara te leh thingbunga thisen an hmuh ho te kha Miley leh a nu leh pa te thisen ngei ni tih chu finfiah a ni zui a. Tin, kawng sira Samuel a kalsan tak Tesla car var chhungah khan Miley pa thisen hmuh a ni bawk a. Chutah police rin danah chuan chen a nei loin a bawlhhlawh bawma a hmuh chhuah tak taksa bung kha Miley taksa a nih an ring a. Miley nu leh pa te taksa chu hmuh chhuah ni ve lo mah se, Samuel-a hian a that ve tho a nih chu an ring ta hle a ni. Tichuan, November ni 13 kum 2023 ah chuan Samuel Benson Haskell Dafoe chu mi pathum thattu a puh a ni ta a. Mahse, he kan misual Samuel-a hian hei hi a pawm duh thak lo. A tual thahna chu inpuang duh mai lovin taksa bung an hmuh chhuah bak ho pawh a thuhrukna a sawi duh ho lo thung. January thla kum 2024 ah Samuel-a chu court-ah rawn inlanin thubuai sawi a nih lai chuan forensic expert chuan. An test result atanga thil lan dan chu a rawn sawi a, Miley taksa ngei nia hriat kha electric ara hmanga chan sawm a ni a, a taksa chuan eng damdawi hnu hma mah a awm lo bawk a. Amaherawh chu a taksa bung an hmuh chhun hi a tlem tham em avangin a thih chhan hriat theihna tur khawp a awm lo hlauh thung. Hei vang hian reh hlum nge silai a kah hlum nge tih pawh chu a hriat theih ta lo a ni. Tichuan Miley leh a nu leh pa te thah an nih thu a han tlang than tak hnuah chuan Reddit lamah Samuel-a classmate thin te an rawn inlar ta a, heng ho reng reng hian an sawi dan a inang deuh thum zui. Chutah an sawi danah chuan Samuel-a chu a insawi thei nasa thin em em a, a chapoin a pa thil tih theih zia te, a nu pawh actress a nih thu leh an dinhmun sang tak chu mi nawlpui ban phak a nih ve loh zia te chu sawi nuam a tiin Midangte a hmuset thei hle bawk niin an rawn sawi hlawm a. Tin, a hmelhriat thin zinga pakhat phei chuan Samuela chuan sum chiah a ngai pawimawh, eng dang zawng ai pawhin a nunah hian sum hi a hlu ber tiin a sawi nghe nghe ni awm e. Hei bakah hian a classmate thin hmeichhe ho chuan an ngaina lovin an hnaih duh ngai lo va, a fala room khata awmpui phei chu an hlau thei hlawm em em a, chu mai a ni lo. School ah te chuan thil hriam eng emaw, chemte emaw ken teh a chengin midang tih buai a tih thinrim phet hi a tum thin a, chutianga a tih chuan a chemte emaw chu a phawrh ziah bawk thin tiin an sawi hlawm a ni. Heng bakah hian school a a kal lai hian damdawi lo khawih ruhin man chhuah a ni nghe nghe a, mahse hrem erawh chu a tawk ve ngai lo. A chhan pawh a nu leh a pa te hi an school tanpuina atana sum thawh hnem ber an ni miau a, school thuneitute hian tih lungawi lo chu an hlau zek zek zawk tlat a lo ni. Hetih lai mek hian Vietnam lam mi transgender pakhat chu media hma rawn inlanin a ni hian Samuel-a nen chuan a ruka kum khat vel an inkawp thu a rawn puang ta bawk a. Chutah chuan kum 2020-a film an channa vel atanga inkawp tan niin Samuel-a chhungte holiday hmanga an zin chhuah hlan hian vawi tam tak an inah chuan an riak dun thin niin a sawi a. A sawi zel dan chuan Samuel-a chuan Asian hmeichhia ho hi a duhin a bikin Japanese ho hi a duh zual a, a room ah te chuan Japanese ho thil hrang hrang katana, samurai sword kan tih leh Hmanraw hriam dang dang hmuh tur a tam em em a. Mahse, kum 2013 ah khan an inthen ve ta a. A chhan pawh Samuel-a mizia chuan ti hlau tlat tawhin a duh hun hunah chhan mumal pawh awm lo chuan a thin a rim thut thut a, rilru nghet a pu ngai bawk si lo tiin a sawi nghe nghe. Hei mai bakah Miley te thenawm lawk, Miley fapa nena inkawm ve thin naupang pakhat nu pawhin Samuel-a te inchhungah chuan silai chi hrang hrang leh hmanraw hriam tak tak, Samuel-a lakkhawm ho a hmuh thin thu a rawn sawi ve leh bawk a. A nihna takah chuan Miley pawh khan naupang ho tan a him lo tiin a pasal chu chung silai leh hmanraw ho chu dah bo turin a hrilh fo thin a, mahse Samuel-a erawh chuan a dah bo phah ngai chuang lo a ni. Tichuan Miley te thenawmnu pakhat Miley nena inkawm ngaih ve tak mai pakhat chuan Miley a hmuh hnuhnun ber tum chu November ni ruk kha niin Khami zingah khan naupang ho school a thlah turin hmanhmawh deuh hian in atangin a rawn tlan chhuak a, zingkar chibai kan han inbuk zuai zuai a, kha kha ka hmuh tawh ber chu a ni ta mai sia tiin a sawi a. Miley te thenawm ho te, a pute iang zina thusawi te leh evidence an hmuh theih ang ang te atang chuan investigator te chuan November ni ruk zanah khan Samuel-a chuan Miley leh a nu leh a pa te kha thatin a chan sawm tiin thutlukna an siam ta a ni. Mahse, tum reng vang leh inpuahchah lawk ren rawhna that a ni em tih finfiah tum chuan an bei leh a. Chutah chuan Home Depot-a a thil leina receipt kha zir chiangin, chu receipt chuan October thlah daih tawh a a leina a ni tih a ti lang a. Chutah a thil lei ho chiah chiah chu tualthah nan khan a hmang ngei bawk a. Hei hian a rawn tihfiah tak chu inpuahchah lawk thlap a tual kha that a ni tih hi a ni awm e. Heng bakah hian an chhui zelna ah Samuel-a chuan Japan ramah hmei a lo nei ru reng tih an hre chhuak leh ta a. Heta a Japanese hmei nu hnenah hian Samuel-a chuan Miley nen chuan an awm hran vat tur thu te, a fate chu a nu leh pa te bula an awm mai tur thu te, a bula cheng hlen tawh tura Japan a pan vat tur thu te pawh a lo hrilh a ni awm a. Tin, a credit card hmanna atanga a lan danin October ni 21 kum 2023 ah khan November ni 28 kum 2023 a Japan pana tur thlawhna ticket one way ngat a lo lei diam tih hriat a ni a, hei mai ni lovin a ticket lei tuk. October ni 22 kum 2023 ah khan a hmeinu tan hian round trip ticket a leisak bawk a. Mahse a hmeinu pawh Japan lama a let leh hman hma leh amah Samuel-a ngei pawh Japan lama a tlan bo hma ni November ni riat kum 2023 ah chuan police te khan an man ta a ni. Nimahsela Miley leh Samuel-a te hrechiangtu an thiante leh an hmelhriatte ho sawi dan chuan An pahnih khan inthen tumna an nei awm tuman an hre lo a, chutiang lam hrim hrim chu Miley emaw Samuel emaw pawh khan an sawi ri ngai lo. Mi inang lo tak pahnih Miley rim taka thawka chhungkua enkawl thin leh Samuela mi thatchhia leh chawmhlawm ringawt an ni chung khan tha te tein an innei ve tlat mai a, inthen tumna an nei bik lem lo niin an sawi hlawm. Chuti a nih si chuan Samuela'n a hmei Japanese nu hnenah Miley nen chuan an awm hrang vat dawn tia a hrilh tum khan a sawi awmzia zawk tak chu a nupui Miley leh a pizawnte nupa chu a that vek dawn a tihna a lo nih ber a nih hmel. Tichuan anni ho a thah zawh vek hnuah khan a bula cheng ve tawh tura Japan ram lam pan a lo tum reng a nih hmel ta a ni. Tichuan, July ni 14 kum 2025 chu Samuela court-a inlan leh tura an koh ni a ni a, mahse hemi hma ni hniah khan Samuel Benson Haskell the Fourth kum 37 na hmang mek chuan a tahna jail-ah chuan mahni leh mahni intihhlum thlang ta zawkin ama nunna a la ta mai a. Court tualah chuan Miley leh A nu leh pa thian tha te leh anmahni leinatute ho chu thinrim taka rawn pungkhawmin an hmangaih Miley leh a nu leh pa rawng taka that a, an hnen atanga hla botu chuan a phu tawk hremna hmachhawn ngam lo a, chutia dawi zep taka ama nunna a la ta mai chu an haw em em mai a, chu mai bakah Miley taksa bung dang leh a nu leh pa te ruang a dahna sawi chhuak lo a, a ngawi hlen ta mai khan an rilru a tina zual hle bawk a. Nimahse, tualthattu leh ruang dah botu ber a dahna a sawi hmain a thi ta mai si. Tun thleng hian Miley taksa bung dang leh a nu leh pa te ruang chu hmuh chhuah a ni ta lo a ni. Aw leh khati zawng kha tun ṭuma kan case ngaihthlak ho leh thei chu a lo ni leh ta a. He case chungchanga in ngaihdan te comment section lamah in lo sawi ve leh ṭheuh dawn nia.